Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu ni tla ngai lo Zion khawpui tih hla hmangin hla thu theology kan zir ho dawn ang a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Hebrai mite hnena lehkhathawn bung 11 chang 60 thu hi lo ngaithla ila. Nimahsela, tunah zawng ram tha leh zual chak an lo ni a, chu chu vana mi a ni. Chutichuan Pathianin an Pathian tia awm chu a zak lo ve, an tan khua lam a lo buatsaih tawh si a. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Nimin tuk dar hnih leh minute 50 khan ka pu zawn u pasal Thenzawl Pastor biala kum nga zet kan awm laia min duat em em tu Upa Pi Robuanga kum 94 in ropuina ramah min kalsan a. A vannei kan ti hle a, kum 92 a nih khan a la rawn inkhawm thin a, zing tawngtai te pawh a la rawn kal thin a. Tiang hawl miah lo leh tarmit bun miah lovin hrisel tha takin a awm a ni. Nimahsela, nikum lam atangin a bawrhsawm chho va, nimin tuk khan min lo awm loh san ta a. Kan ngaiin kan ui em em a, lusun chhungkua, nupui, pasal, nu leh pa, pi leh pu, tu leh fa, a eng emaw ber sun vek tawh kan niin ka ring a. Chuvang chuan tukin chu ka pu Upa Pi Robuanga thlahna ni pah fawmin lusun tawh zawng zawng te pualin he hla thu hi a theology kan zir ho dawn a ni. Ni tla ngai lo Zion khawpui tih hi Reverend S Lianruma phuah a ni a. Kum 1922 ah khan Gangte bial Chuangsang khuaah a pem a, an khua a hmun tha lai tak ramhuai awmna nia an ngaih avanga tuma awm ngam lohna ah chuan in a sa a. A zarah ramhuai thawm reng reng hriat tur a awm ta lo a ni awm e. Amah avang hian mi tam takin Pathian thu an awih phah hial a ni. Tum khat chu rawngbâwl turin a chhuak a, Muairang rama thuhril tura a kal chu kawng lai takah keipui a lo uipui thut vun mai a, a ril a ṭam hmel hle nghe nghe a. A seh chak hle te pawhin a hria a, chuvang chuan Lalpa ṭanpuina dilin a ṭawngṭai ta ngawt a. A ṭawngṭai zawh a a han amen chuan keipui chu a lo insaseng daih mai a. Hmuh tur a lo awm ta reng reng lo va, tichuan tluang tein khuaah chuan a lut ta a. Miten an ngaisang a, chung miina an ngaihsanna thute chu Suansang Khualal chuan a lo hriatin a thik a, khua atangin a hnawt chhuak ta a ni. Suansang Khualalin a hnawt chhuak tih a hriat chuan hmun tha lal chuan a khua insawn turin a sawm a, hmun tha khuaah chuan a phei ta a. Tichuan, hmun tha khua a mi 50 zetin rei lo teah Krista an lo ring a. Kristiana a siam hnu chuan Suansang Khawlal chuan a khua pem turin a awt leh a, hreh tak chung chuan a han sawm thar leh ta a ni. Tichuan, Pu Lianruma hian mahni lamah a lo hnawt chhuak tawh lal laka induhna nei hauh lovin tlawm tein a sawmna chhangin a phei leh ta a. Mahse rei a awm hmain an lal zurui chuanin chem tum nen khua tang a um chhuak leh ta a. Ramhnuai pil ril reh raih maiah chuan khuain a thim hnan ta a ni. Chutia khua a han thim takah chuan ramngaw pil rila mahni te chauh a awm ta chu Thawm mak pui pui leh hlauhawm thawm hrang hrang a hria a, a chang chuan hlauhna te pawhin a tham ve er er a ni maithei. Ni a tla tawh si a, khua thima kal zel ngaihna awm ta si lo va, thingbul belin lung lukhamin a mu ta a. A ngaihtuahna vak thuiin mahni inkhawngaihna te pawh a nei ve hman deuh a. Khawvelah hi chuan ni inchhuah hun a nei a, tlak hun a nei a, a lang reng thei lo va. A tum ram khua pawh ban hman lovin hlauhawm leh hmun ral ṭiah mahni te chauhin a mut a lo ngai ta a ni. Chu chu a han ngaihtuah a, Vanram Zion khawpui a thlen hunah chuan ni leh thla a ngai dawn tawh lo va, Beram no en vel khawpuiah chuan, Thihna, natna, lusunna, Hlauhna manganna ten a tibuai dawn tawh lo tih a han hria a. Chutih lai tak chuan amah chauhin a awm emaw a intih lai khan a kiangah Lalpa lo awm reng a. He hla thu leh thluk hi lung lukham chungin Lalpan amah pawlna atan a pe ta mai a ni. Tukin kan devotion hun tawi te ah hian hei hi i ngaihtuah tlang teh ang u. Kan nunah harsatna te, manganna te, lusunna te kan tawk thin a. Kan nun pumpui min nghawng a, hrehawm kan ti a. Mal ngawih ngawih a kan awm lai pawhin kan lo mal hauh lo va. Khawvel tawp thleng pawh kan hnena awm zel tiamtu hian min lo awmpui thin a ni tih hi i theihnghilh lo vang u. Kan harsatna leh manganna hmun hi Lalpan a lo hmang tangkai thin a, keinin thil tha lo kan tihna hmunah hian kan hmaah chung thil tha lo kan tih hmang chuan Lalpan kan ei tur Thlarau chaw kan ei theihna turin dawhkan min lo buatsaih sak thin a ni. Lalpa ropui rawh se. Hetih laia a rilrua zawhna awm, Pu Lianrumana a rilrua zawhna awm lian tak mai chu, Ni tla ngai lo Zaiawn khawpuiah chuan ka tan hmun a awm ve angem? tiin Lalpa tana mi thahnem ngai em em chuan Pathian ramah chan a nei ve angem tiin amahah zawhna a inzawt a. Lalpa hi a ngawi reng lo. Kar lovah Lalpan a chhanna a pek chu i tan hmun a awm ve e tih hi a ni. Tichuan, ka va ngai em Zion khawpui, a hmun ropui a mawina zawng zawng aiin Hmangaihtu Lal Krista hmel duhawm chu hmuh ka nuam ka lungkham banna turin ka tan hmun a awm ve chu ramah chuan tiin Krista avanga khawngaihna avanga Pathian au chhung thianghlimah chuan chan a neih ve tur zia a hriat chuan chu hmun ralṭi leh hrehawm takah chuan Lalpan lawm takin a awmtir thei ta a nih chu Lalpa ropui rawh se. He khawvel hi kan pianna ram a nih angin kan thihna ram thlan hmun khawvel a ni a. Uiin ngai ngawih ngawih mah ila harsatna leh manganna ten min tih hrehawm chang awm mah sela kan hmangaih lungduhte nen inthen thin mah ila. Jakob-a ngei pawhin Bethel hmunah ram palai lengah lung lukhama a mut laiin a mumang lamah Lalpa inlarna hmuh a, Lei leh van dawhzawmtu leihlawn sei puiah chuan mi chhuk chho te hmuh a Lalpa a hmuh a, chu hmun chu a nun inthlak thleng nan Lalpan a hmang ta ang khan Reverend S. Lianruma ngei pawh rampilril thosi leh vangvat te sapui leh thawm rapthlak tak tak kara lung lukhama a awm lai chuan a nuam hauh lovang tih a chiang a ni ti rawh u. Nimahsela chu hmun hrehawm chu Lalpan a pawl hlimna hmunah a lo chang ta a ni. A thlarau mit tih vara a awmna hmun leh Lalpa pawlna duhawm, a thlamuanna leh a hnemna ropui tak a dawnna hmunah a lo chang ta. Keini pawhin Pawla thusawi, Hrehawmah pawh lawmin i awm bawk ang u a tih angin, he kan lei hrehawmna hmunah hian, Vanlawmna thar kan chan theih nan chung lam van Jerusalem thar khi thlir zel ila, zawi te tein kal dem dem ang u, Lalpan min hruai anga min tanpui zel ang. Kan Pathian thu chhiarah pawh khanin a chiang a ni ti rawh u. Rinna a fak hlawh te pawh khan fak hlawh turin hrehawm tam tak an tuar a, chung ang an tuar chu avanga fak hlawh ta an lo ni. He khawvelah hian nawmsakna tur an zawng lo. Ram tha leh zual, he khawvel aia nuam leh tha zawk, hlauhna manganna lusuna awm tawh lohna tur hmun vana mi an zawng a. Chu ram tha leh zual luhna kawng chu Lalpa leh a thua innghat a, a thu awih mai hi a ni tih hriain an tana khua vanram buatsaihtu lam chu thlirin lei lam par mawina thlir lovin, Van lam mawina in a hip ta zawk a, van lam thlir chungin an ke an lo pen thiam ta a ni. Keini pawhin an rin dan leh an tih dan hi tukinah zir ila, ka va ngai em? Zion khawpui, a hmun ropui a mawina zawng aiin, Hmuh ka nuam ka lungkham banna turin tiin he khawvela hrehawmna leh harsatna manganna lusunna ram atang hian kan lungkham banna turin van Jerusalem thar Zion khawpui hi i thlir zel ang u. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. He khawvelah hian sual avangin i mite kan rum thin a, kan mang ang thin a. Thihna leh lusunna te, hrehawmna leh manganna ten kan nun min tihrehawm thin a ni. Tukinah hian i chhiahloh Rev. S. Lianruma testimony kaltlangin hla thu theology kan lo zir ho leh ta a. Lalpa Zion khawpui thlir chunga he khawvelah hian kal dan kan thiam theih nan leh he khawvel mawina hian van ngaihna keimahnia a tih thih lohna tura i ram ngaitu leh thlirtu ni zel turin kan zai hian min tanpui la. Lusun lungngai fa zawng zawng i thlamuan ngaite tukinah hian a tharin min thlamuan ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.